tuna kan hmu mek hi agriculture department in Khozol district a Tung an chinna hmun nia greens ani hmun vel a zau ania tuna hian a bul an trana an ching tran mek a hmun pawh kan hmuang hian drone atang kan hmuang hian a zau khawp mai a greens ani hmun chu zau tak ania tun sarkar ah hian tung hi an on thar thaw le a tung oil te hi a that em awangin nge processing atan mi hring tan te le thil hrang hrang hman atan khan alo that em awang khan an an thar thaw le a ti hian Khozol district a zau mangkhengin hma an han la a par hunah chuan hmu nawm ngatang te hian kan hmunga ling road te pawh en lai ruah tawh a ti hian malak na sat taka kal mek a tung hi a hriak sawr angai a hriak sawr na oil a awm leh chuan thu a sam dawn na farmer te pekin hlawk pui viau tura ngai the ni hei kan hmuang hian a hmun hi zau em em mai a mitlin phak tok bak ani ber mai a par hunah thla rawn lak le ngei kan tum dawn nia